Ole du sak ta ka ngai no channel min lo ngai thak sak thin tu te zawai in chi bai le vek ule kan thu chiar te min lo ngai thak sak thina pathalai deuh te le du thu sam lo lai deuh te comment lama ti min ron thil thina wangin lom thu ka sei tak meu mewa chuti rual chuan kan channel te lo len chau zel theinan min lo like saka min lo share dar saka he channel la subscribe lo ten milo subscribe sak thar le theu turin karon so masale du chewani tun tum thasang le ram hoi story huna chuan mong on ram le dil huai ti sai lo thu ziak ngai nom em mai bung khat na le bung ni na kan ngai thlari do na kan thu chiar te a thalai mo du thu sam lo lai deuh te po aum chuan comment lama khan in ron soi le liam don nia kan ngai thak tur tak kan ngai thak main aziak tu thu ma hi kan chiar lo ka nge story zia ka tum to lo nuwa kan ziak le ania chiar har deu ani pon min lo se thiam aniang chu mihring ming karon tar lan te hi ka phu chop ania in ming ne na lo in ang hlo ani pon ka zia chan in ni lo ti min lo se sak don nia a thon thu sim hi chu atak be chan tlem phu bel ania dil huai ka tel chani tun hnaya thom mak sak le rap om tak an hriat le wang ania mong on ram chan chin ka zia zo huna dil huai hi karon jiak le ang he dil om nei mong on ram thau ani awangin karon da kopa tun ma chan chin le tun hnai lo ka thil thleng chan chin ani deu bere mong on ram le dil huai jiak tu ti sai lo tun thlenga mong on ram tia kan hriat lar tak hiram zau tak ni lo ma se thing le mau tha in ngo cha tak ania tun ma chuan sa chi sang po atamin ramwa nan takan mang thin an ti ma se helai muna ramwak te hi thok khat lai tang khan chin hriat lova bo anom ta zeu zewa an mu chun te po mi pa ngai chuak anom lo helai muna bo ma saber chu sang bera ni in nan soya sang bera hi sakap thei tak le huai sen tak pian tha le chak tak ni in helai rama po hian sa engemaw za chu alo kap to ani ome voi khat chu ama chawin mong on rama hian sachang turin nakala ma se zandar soma po sang bera ramwak chu alo la holova achung te bula a ho har lo tur thu te soya wangin achung te chu an mang ang tana Trinom koveng ti an thil hriat nu chuan mong on rama silai puak ri mi then khatin an hriat thu te chu an soi nak hloma sang bera ani nge ringin mong on ram chutlangwal som rual zetin an pan ta nga la khu atanga ahlat vak lawa wangin an juk thleng thu aya silai puana nia an hriat na lam chu an pan ding ngal na la rei vak lawa si an juk po a ta chuan sang bera nu ma po chu an juk mutange ya anu an han en chianga sa akap nge ni inalang thi sen tam tak hi alo bong nge ngoya chu asaka ni om tak chuan si mong lam apana anu ma tang chuan sangal ni inalang tlangwal rual te po chuan ngai dan nget takan neya sang bera hian sangal lakapa chu asangal ka chu thilavin si mong lama akala chu sang bera hian achui ni nge in an ringa an zinga wal upa ber chuan ole hei sang bera hian sangal akap nge ni in na langa chu asangal ka chu achui ni te pon na hriata he asangal ka nen hian anin nang chi nganga sang bera hi achan chezo ka atang po ani mai thei engpo ni se an no hi kan chui photanga tuma asanga kal lo tur engpo kan tok theya in phat san lovin thian chan thi ngam nam kan ni kha kan vongtlat turani ngalpui hliam hlo om zia kan thethewa chu wangin film khur takin kan chidon nia keiman ma ka suayanga engtik lai pon min ngai chang rengang cheu wal upa in thua soi zo chuan mong chang tak le film khur takin malam chu an pan ngala thisen na farna sat ema wangin zanthim nuya po ulsam takin anu chuan chui ngal zung theya thui vak lo an chui nu chuan an masoi tu wal upa chu ading chota tlemin a thu niam ngala anunga mi te po tuma sil chop ngai lovin an thu niam ve ngala
ngun takin an beng an chikara silai le chempui chu man thein an da vek boka chutiang oi renga thom riwa an ngai chan nai chuan an ma lo ka mong kung lian taka chuan thil eng kalkual zut zut an mutamai an rin lo le an be se lo tak ani awangin tu ma han cha chang po anom lowa chu eng chu atam tel tela thli na tak atleta emoti tur khop hian chu mong kung chu in soi kur zu ka chu thil eng zinga chuan midang zong aya eng bek le lian bi khia oma midang te chuan an kal hual ni in na hriata chutiang kara chuan nuiri ni om tak te chu ari nok boka tlangwal naupang deuh te chuan an hlau ni ngei turani wal upa rin lian chu an ron nai sawa wal upa rin lian a po chuan thilom zia hria in le turin anaw te chu a hrila thom dim tak le fim khur takin anin thiar filim ta soka munral muang an thlen nu chuan wal upa rin lian a chuan naw te u zan ina tan chuan du tok phot tiang u kan thil ton kha thil na mai lo takania pong pu bei ngot chi an ni lo chu wangin in lama ho photila naktuk lama thatharin malak dan tur kan rel le jok don nia ti in rawa han rela annaw te pon threthiamin in lampan chuan an ho ta hloma wal upa rin lian aten sang berate in an thlen hian khuwa awar lek to a wal upa rin lianan an thil mu le hria te chu a han soi zunga a top khar nan tun ma kan lo mu fo thin eng ang chia kha ani an soi tu ni om tak adang zong aya eng bi kha an kal huala ram huai na thoni nge in ka hria chu wangin zan thim hnuai han pal tlang chi ni in kan threlowa khowar huna zan chun zom le turin kan lo ho ta mai ti in an thil ton le an ho chan te chu soi zunga sang berapa chuan lom thu soi pa in khowar ve le atlom ngai thein min zan pui le ula kan fa pa hi adam nge thi po kan thiat lo hi ti in rin lian le a thian te chu som ngala wal upa rin lian a chuan pumuak sang ber hi kan mu ma chu kan zongong in ril ru lo ti ha lo ula khowar huna a theya piang zong turin kan thok chu kang ti in anin thla ta a atu khuwa war chuan sang bera zong turin mi engomaza chuan chuaka an mulawani po ariak thei ngal mai turin a then chuan in bo sei ngal boka anu ma an mu na mun an thlen chuan thisen mu tur po alo la oma wal upa rin lian chuan ma hruain a ma zana an kal na lama chuan a hruai thla zela an hu chui chuan korte mong lam chu a zo zela he korte hi a cheng che in mihring tan chuan man mo lu tuk thei ani lova thui fe an chui nu chuan korte kama peng chawin tlang lam an pana wal upa rin lian a chuan an hu chui chu a hre thiam thei lo ama zana an chui khan hilam hi an pan si lova an hu chui chu dik taloi moti mai turin kham ranga an chui lu ta lengkir hel turla a om zeu bok nen wal upa rin lian a chuan mak ti takin ma hruai zela eng mai ro a sei du lem lo rei fe kham cheng che tak an kal pel nu chuan mong lian deuh om na mun chuan thleng ta hlola chu mong om na mun chu alo zol nuamin alo fai ema ma se an nu chui lai chu an muta hau lo anin sem dar sanga sang bera nu emo sangal nu emo po chu tu man an mu zo lo mong kung bula chuan in nga khomin zonzel dan tur an relai leya chanu her fe ani to awangin wal upadeu chuan a then in lama ho se a then kan ri kanga naktu ka a thei lo kal le ni se ti in thuthluk na an siama a ho tur tele a riak tur te chu an han ruat fel zunga a ho tur te an ho fel nu chuan an zinga upaber than kunga chuan ria buk suana lai tur te a han soi zunga a then chome zong tur a ruat boka tlangwal fel tak tluang puya le rammoe te chu chome zong in an chuak ta ngala heti hun lai hi tlai dar li vel ani to ome tluang pui te chunga chung lutin thom dim takin malam chu an pan duna reipo an kal main
an chak loka chuan sa thawm ni awm tak an ri deuh rap chu an thria a thawm dim takin an hnai hret a reilo te a chuan sakhi pachal hi an va hmu a tluangpui chuan kap turin rammawi chu tia uluk takatinin rammawi chuan an hmaloka sakhi pachal chu a han kapa niak phoi ho lovin chu sakhi chu a let topa an hmaloka chuan a ron lum thlatop topa an thlanglok changel hmuna chuan a dinga tluangpui te thian dun chuan man mo takin an thazui ngala changel hmun an zuk thlen chuan sakhi a zong an hmutalo helaya hian a thluk ngei kha ti in an bul hnai te an han zong vata ma se engma hmu tura omlo sakhi chu soilo ti sen far tak ngial po hmu tura omlova chutia hril hai taka an din lai chuan an chak loka chuan thawm an threle ta rang takin an silai chuan lek ngal vata thawm omna lam chu fim khur takin an pan chho le a amma sakhi an hmu na chia khan sakhi pachal amma an hmu le an ka ang chia ka thlamuang tak hian a lo thla le a makti takin an en ringa rammawi chuan nang han ka ve thung te atia tluangpui chuan a silai atinin sakhi chu a han ka pa sakhi zak do atangin thisen na ron bongala ma se chu sakhi chu om ngai na om ringa kap tu an omlo emoti mai tur hian an him pe lai chu a pet mola tluangpui te chuan makti takin an en ringa ka ena po an en to lo rang takin buk lampan chuan an le taringota an thil hmu chu ram sapa ngai ani an rin lo thu le huai lam ani an rin jok thu ti chuan saidun mola an ria buk an va thlen chuan enge in ka ti in an lo zot naka tluangpui chuan an sakhi ka thu te chu kim changin na han soya makti lo reng an om lo wal upa deuh chuan engkim an thre thiam ngala helai hmun hi tun ma chuan ram huai om na ram ni in mani ram wak ngam po anom ngai lo ti an thria a ma se kum engemaw zat liam to khan ram huai thawm hi hriat tur an om ngai to lova lawa te po nei an om nge to ani ram huai thawm hriat tur a om to lawa wang hian ram wa nan tak an mang to a mani ram wa po tu man an thre to lo ma se sang beratin hriat lovin na oma wal upa rin lian aten thawm mak tak an thria a tluangpui te thian dunin sakhi ka hlum theilo an vaton le ta ka chuan hilai rama hian huain om ngei ti chuwal upachin chuan an the thiam maya eng mai ro an sei du lo zanria e kham nu chuan mei pui an han chep hlua wal upa than kunga chuan hei kan rian a hingo pui chung ania kan muthlanin sapui po alo kal thei kan ral thuam ti man mai thei turin mani mun na bula da theu turania eng po to kila wal upa te thulovin thal thla mai lo tur khowar vele mi pani in e rongan lo bolanga abak zongin sang birakan zongang sang birahi kan mi zo danin ni sari zon turani yanga ni sari aral ma kan mulawani chuan ti hian kanin ria chok zelang tin a thei ram chuan tuma maniat latfan lo ni se wal upa te thu kan ngai chang zel don nia ti in ro a han rela athu sei zon nu chuan mut a hun to e ti in mani mut na tur lam chu an pan sanga mong on ram le dil huai bung thum na le bung li na ngai thak chun zamang o ziak tu ti sai lo relo te a kumlamano pangdeu te chuan muhil ngal bora walupa tan kunga ero amuhil theilo sang bera bodan te chuangai tua bodan pa ngai bawani aring theilo engi mo shuai tu an om ring tlata engti malak zel chinge niang khowar huna khoya nge zon chiang ti te chuangai tua aruk tak chuan a beidong rufuwa beidong angalan ero atumlo sang bera zon zel dan tu rangai tu mek lai chuan an rian a pia deuh thing mun atang chuan thawm ron ri that hia oma ngun takin thawm ngai thla chuan a bing a chikara a thawm hriat chu alo hnai hret ni in a hria
abul loka silai da chula in thom dim takin na thawa an buk bul loka thingkung lian tak chu phenin thom lo rik na lam chu in ring takin alo ma chona thom chu lo nai zelin valupa thankunga na pia lok anita valupa thankunga po in ring takin thom na lam chu mel ran maya ma se be sele amu tum ang anita hau lo thom ria tir khachuan sapuya ni nge yaringa ma se thom ria chu ke puini lovin mishing ni om tak phunri bul thomani asoi shachi alo ma se tongri nge yani a thom ria chu alo nai zela mu chian tumin valupa thankunga chuan thom rik na chungun takin a enkar maya ma se thim ema wangin engma amu theilo tongri ero a sherenga enge asoi ti ria tumin abeng chu a chireng boka ngun taka thom riat angai chan mek lai chuan thok le khata thina aron thok thuta thingkung le mau te chu an kur suawa thinglian tak te chu an tlu phuka valupa thankunga po man mo takin an buk lam chuapan wata a thian te churang takin a kai tho sok soka a thian te an thokim meu chuan engkim thleng lo ang main engkim chu alo pa ngai le vek to a valupa thankunga chuan en thapa thankunga chuan athil mu le ria te chu an soya nichin lokhan helai thinglian tak hiat lu phuk sia a omzia ka wasilo ve ti in a thom ria tan dan thlengin a soya a thian te chuan makti takin an lo ngai thapa khovar lam anhai to awangin tu man mut mu po to lovin mei pui chuan cheple hlawa valupa thu soile tluang pui te thil ton chu an soi zui naka helai rama hian huayan nge ni in an thia an mizon ber sang berapo helai huai ho hian an soi nge ni in an ring nget bura a then chuan adam po an ring to lova a then ero chuan adam an la ring ve thunga an mu le ring lo puan om tanoka malak zel dan turpo ria thiam har an ti takhop mai an zinga upa ber le suai tu ina an endeu ber valupa thankunga chuan khuan var phot se rau kan rel thadon nia tin khochung lama tang local tur te po lo ngak photila ngun taga ro rel thadanga yani khovar huna tuma kan chuak lo mayanga helai huai ho hi khoilai a nge an omanga engtin nge sang bera an da na hi kan mu theyang omzenei lova kan zon vak hian kongrau asudon lova ngai to na phim takpu in kan zon zel dan tur hi ngai to angai ni ti in thuwa han soya ti chuan khovar hun ngakin mei pui chu an vur sawa jing khuwa alo var chuan a thenin eirong an bola a thenin chome tur tum buan lo la boka khochung lama tang local tian lo thlen vele cho ei thei ngal turin an lo in buat sai sawa kluang pui chuan tui mau the siam chula in tui choi turin an pia loka korte chuapana a thenin choina tur changel na an lo la boka atu atepo mani buin an buai mapa erong bol an pe fil or ti in khochung lama mi tepo valupa rin liana hovin an lo thleng dera valupa thankunga chuan nimin tlaya tluang pui te thian dunin sadang lam tak an waton thule zan lama an thil ton zong te chu alo hril ngal mola valupa rin liana chuan makki takin alo ngai thla a engtin nge ma kan lak zel don ti in han rona valupa thankunga chuan tuk thuan ei photila kanei khama malak zel dan tur kan ngai tu don nia an tia changel na chu mun enge moza ta phain cho ei chuan siam zunga rammoya chu zon nei ni om takin a hoi kual ruaya amizon chu mulo ni ngei turani valupa thankunga bula chuan tluang puya omlo thu aron thila valupa thankunga chuan nichin khan tui choi turin korte apana alola holo niange solai korte a son va ente tuk thuan ka nei tur te hi ala shevela niange ti in rammoe chu korte lama song turin atira rammoe po buang chang lovin korte chu pan vata rammoyan korte a vathlen chuan a thian pa
akom ngai ber chu korte kama ngoi reng hian alo thua ram moyan tluang pui tuk thuan kan ei to don tingei la thut reng tluang pui ero ache ei lo a thut ngai na thura na amel ngai amel reng boka athian param moin abiati reng silo ram moe chuan ngai that lo na nei ho lovin athian pa dara chuan soinok nok pa in hetia thut ni leng hi tungami tite ipei ti ang tuk thuan e hun to khati chu ti in a han fiam bor bora ma se tluang pui mel mu chuan a top chata adara avon na chu thla vatin makti takin tluang pui chu en taringa thian pa min em ti in han kaulia tluang pui chu ngai na la renga ram moya ngai thalo churang takin na tlan le ta midang chuan lo e meka valupa than kunga bula chuan tluang pui dan so dik lo ka biak pon min chang lo reng a en ngai en renga amit pu a khap lo tholop hlop hian ron tia chu vele than kunga chuan asilai chu in tluang pui na lam chu apana bidang pon ron zui ngalin cho elam ngai tu anom to lo tluang pui tui choina mun an va thlen chuan tui bak mu tu ra om lo ram moyan ni chin khan helai muna hian a lo thua adara te soin ka bemol mola min chang lo hetang nge hian thu ti in tluang pui thut na chu han ko ka a thenin tluang pui churing tak takin an lo ko boka valupa rin lian chuan helama hian lo phei te u hei anu mani om tak ka muwe aron tia valupa rin lian omna an va thlen chuan abulvel nim chu lo pe huna an han vak zau dewa an nu ma hu chuan tlang lam apan zel ti an chian nu chuan valupa than kunga chuan an vai ria thei tur hian ole hei kan bei se ho lo thil kan tong le ania helai muna kan kal chan ber sang berala achin kan thelo bok nen engpo ni se valupa rin lian a hovin sang ber hi a thenin zon ni se tluang pui hi ka hovin kan zong bokanga karing ha khom na ngaya karing ha khom le don nia tu ma kal sang lovin valupa thu kan ngai chang theu don nia ti in rawa han rela ti chuan valupa rin lian ale valupa than kunga hote chuan in thendar ta a valupa than kunga te chuan tlang sip lampanin fim khur takin malam chuan pan zela darkar khadon an kal to ang an pi hladeu taka chuan mihring ni om tak an va muwa valupa than kunga chuan tu man kau su kau mai la zia nei chuang lawang ti hian chak the ang berin kan umanga man kan tum don nia a soizo rolin malam chuan pan ngala fim khur tak le man mo takin tluang pui ni nge ya an hriat ral khata tanga an mu chuan zuita a tlangwal ramlama chitla thang an ni boka tu ma ngai tu ngai nom lo an mi mu chuan nai hret theta valupa than kunga chuan in sem darila athenin kan chaka tang khian le khal tumula kenin kan lo zui zelang ti in tlangwal pasari vel chu le khal turin atia an mi mu chuan chaklam alapan zela wangin mi pasari te chu le khal turin an kal ngal wata valupa than kunga te pon an zui zela mihring pa ngai tan po le khal zung har sat lem lo wangin an hnai sot viawa reivak lawa phamai tura anin ngai to nuin an mi zui chuan mutahau lo mai engtik line nge bauti reng an thilo chak takin malam pan chuan an han kal chiama ma se mu tu reng to lo angai na shelo taka an din lai chuan an chak diu tang hian heta lo tlan ru kan mane an ron tia man mo takin an chho ngala reilo te an han thleng chho thua ya tluang pui chu tlangwal pasari te chuan an lo che ngata an tam ne ema wangin an lo chil thei sham chau alo nia ama ron bo bet tu te chu ol sam takin alo nam kiang zunga ma se tho ma in lo bo tok anom zel wangin a tho thei bik lo ti chuan valupa than kunga te chuan an pui wata atopa chuan che theilovin an siama valupa than kunga chuan ram shui chat mai lo tur a chata ange te ang berin tluang pui chu an ton bet ta tlata
ram mo e chuan tluang pui harte min sia em ti in alua han soi nok noka tluang pui e chuan amel ngai mel rengin an bia ti renga selo a thian pa ber ram mo yan a kau mol lai chuan aka atangin chil phuan a ron chuak bora reilo te ni khoselovin na oma ama chua zoi ngal vek boka chu vele valupa than kunga chuan ole naute u arang lamin azona tur hian buat sai ula ahar chua ma in lam kan pan pui vata ngai ni muang cha na hun ani lo ti sia in tluang pui zon na tur chuan siam ngal vata reilo te tluang pui chu in lam an pan pui ta a